I hlu ka tan ziaktu Lallawmkimi Chapter 2 Hun leh ni te chelh din rual ni ta lo chu ka naupai pawhin thasarihna hmang ve tan tawh a, doctor ten an sawi dan kha chuan phir ka pai an ti a, ka pum hi lian bawk nen keimah pawh hian ka che sawn thei meuh tawh lo. Mahse kal tam a than ti vangin ka kal lui hram hram thin, nau nei an awlsam bik an ti a, chuan ka pi pawhin thla hmasa mai khan min boral san bawk a, ka tuar em em bawk a nih kha, ani chauh chu ka neih chhun min hmangaih em em tu awm chhun a ni tawh sia. A tirah khan engmah pawh ka ei chak ngai lo a, ka taksa pawhin a tawrh phah bawk a, damdawi inah kar khat chhung ka awm phah nghe nghe a nih kha. Damdawi ina ka awm chhung zawng chuan Awpiin min awmpuiin min hnem reng a, kal tawh chuan rawn let tawh dawn lo, i thinlungah khan a cham reng dawn tho, hetia i awm avang hian ka pi kha rawn let tawh dawn lo, chuvang chuan chak takin awm la, nang lei fa lo piang tur tan hian i nuna i intih chak hram hram a ngai nia, tiin min hrilh reng a, ka tan hi chuan a hlu sin, ka thian leh ka unau nu nih hi a tlin tak zet. A hma zawng aiin Marcos-a pawn min ngaihsak leh zual a, ka pi leh pute pawn ka hlim loh leh ka lungngaih hin hlau em em a. An ni hi ka kiangah awm lo phei se chu ka tuar theiin ka ring lo. Vawiin chu OP in leng chhuak duh nila, naute thil tur vel en pahin a ti vangin phur deuh chuan ka insiam a, kan thil tih tur pawh sawi lovin ka thiannu in lenpuia min sawm thu chu ka sawi a. Ni e, va leng har ro. I tawm reng a, va chhuak vak ve la tha lawm. Mahse fimkhur ula, ka pi in a tih chuan, Awle, pi min ngaihtuah lutuk suh, kan tha lawm. Ka ti ve sup, Marcosa lah chuan a phal loh hmel em em mai leh nghal a, min en leh vung vung thin. In atang chuan ka chhuak a, ka pum a lian ve tawh bawk nen chuan duh ang pawn ka kal chak thei meuh lo. OP nen kan inhmu chu a ri chel chul hi ni mai, a kha tawkin min chhaih leh zauh zauh thin a, kei lain ka lo melh leh rawm rawm thin. Bazar ah lut kualin dawr hrang hrangah te chuan kan lut kual zut a, lei em em pawh kan nei hran lo. Han luh kual a, han en kual vel hrim hrim hi a nuam kan tih zawng te hi ni ve a. Lo kal rawh sawtah chuan lut ang, naute thil tur vel leh puan vel te pawh an kawl ang a tih chuan kan inzui phei a. Kawtah hian nau puan var chi leh a lum chi polar puan te hi a awm kim vek mai. Kan en kual zel a, mahse thil dang lei ngai nen, Awpi, nau puan hi chu a pa nen kan lei mai ang ka ti chu, Awi, a ti vak a, Enge, kan bawr dawn si, ka keng peih lo, ti hian kan duhzawng te lo hual lawk ila ka tih chuan a zuar tunu pawh chuan, Ni e, in duhzawng kha lo thlang ula, in pa nen chuan lo kal leh rawh u a tih chuan ka lai lutuk ringawt, kan duhzawng te kan en zawh chuan, Pi, heng ho min lo dah hran sak la, kan lo kal leh vat ang ka tih chuan a lo dah that tur thu a sawi a, a bul lawka za dawrah chuan kan lut leh a, a lo chikim ve khawp mai, za dawr ve si zanga man lai te awm a nih chu, hetiang hi chu an phakar ngen sum dawng thiam zawk ni, za dawr ni ve si ah chuan za man hi awm mang lo a tih thei ang a, hetiang dawr a awm te hi that rual rual hian dik tak hian siam mai sela, mi harsa zawk te an pan tam ber an ni ngei dawn sia, thil dang man to zawk an zuar duh nih chuan a hran pain emaw siam mai se. Za dawr tih kher lo mai tur a nia. MC lamah chhoin kan lut a, a kawtah pawh min lo awm ve nual mai. Han lei tur em em pawh kan hre hran chuang lo. Mahse naute kawr tur chu pathum vel lai chu kan lei ve a, mipa leh hmeichhe hak chu kan lei a, phir an ni sia, lei sual lo tur a in ngai ve hmiah ang. Ka ril a ṭam tawh lutuk ka ti chu, Awi ni dawn tak, i puma naute te kha ka lo ngaihtuah lo reng reng, nui hawk hawk chung hian a ti a nih chu. I va han sual tak e aw, nileng a ril ṭam deuh a min vah ni lenpui lo tum a ni maw? ka ti khai khai chu. Ni bik em em lo e, a ti leh sup. Ka ke hi chau tawh lutuk, thil ei phawt teh ang. Tiang te chuan ka ṭam chhawl dawn tak ngial alawm, ka ti deuh sek leh nghal. Min ngei mai mai ang chu, eng nge maw, kan naute lo piang tur te a lo theihnghilh daih ni. Eitur kan order a, kan lo nghah lai chuan mipa aw hian, Nangni pahnih chu tia thawm rawn chhuahna lam chu kan hawi a, Awi nangmah maw? kan ti rual nghal. Nui vur vurin kan bulah chuan a rawn thu thla nghal a, Lalremsiama kan thianpa ve ber ti la, min ngaizawng thei lutuk a, mahse ka duh ve thei tlat lo. Chumi vang chuan hreawm pawh ka ti, mahse tlang takin thian ang bakin ka en theih loh thu ka sawi a, ani pawn min duh thu lam chu a sawi tawh ngai lo. Chutia kan inhmu leh thut chu a mak ve em a ni. OP chuan thil eng eng emaw te zawtin kei chuan ka be tam hran lo. Ka rai ringawt chu mak a tih thu chu sawi leh thin a, pasal ka neih tawh leh tawh loh te min zawh chuan nei lo ila ka rai bik nang ka ti a, ka nui lui sang bawk. OP in kan va zung lawk a tih vangin kan pahnih chuan kan awm a, ka bulah kher a rawn thu bawk nen ka awm chu nuam teh chiam lo. Ka awm dan chu ka hrethiam lo, ka sawi thiam dan chuan ka thla muang thei lo a ni ber mai. Ani lah chuan min be reng bawk nen, Chhan loh ngawt la nuam bik si lo va. Kan school kal lai te chu kan sawi a, ka rin ai takin kei pawn nuam chu ka ti ve phian a. Chutia kan nuih dun lai chuan mipa aw thinrim tih hriat zet hian hetah hian eng thil nge thleng a? Chuan hepa hi em ni phur deuh vai chhuah chan chu? A ti leh hmuk a, a hmel lah chu nelawm loh tak zet. Chuan min melh ngal chung hian, Bawihi, lo kal rawh le, naute te pawh khan hawn chak tawh ang. Chuan tih pah chuan ngawi leh datin Remsiama chu thip zeta melh deuh hrawk chung hian, Ka hmeichhia, ka fa pai mek tu, ka nupui ni bawk lak atang hian inthiar fihlim ang che. A bulah ka hmu leh che nih chuan tiin nelawm lo tak chuan a nui lui sak a, a aw chu dam dap angin lang mah se hlauhawm ruk riau na nei tlat, palzam mai mai chi ni lo tih pawh mi a nileng lo tan chuan hai rual ni hek lo. Chutah kei chu min enin a mitmeng lah chu a rum em em mai bawk si, ka hlau ve deuh bawk nen chuan en pawh ka en tha ngam lo. Ka lang a tih ruala min kaih a tum chuan lawkin OP kha a lo la chhuak lo nghak phawt ang, a zung lawk a ka ti nghal zung zung. Ning tih hriat zeta thaw chhuak hawkin ani hian kan kal tih lo sawi mai rawh se a ti leh hmak a, min kalpui lui ta tho va, mite lah chuan min en duh bawk nen ka zak hi ni tawp. Hnung lam ka hawi chu Paula khan kan thil ei lai vel chu lo khai chhuak a, motor ah chuan min luh tir nghal rawk rawk. Ka pum a len tawh vang nge a duh ang ana chuan min ti thei bik lo. Min hau a min hrem chu chak ngawt ang. Mahsela ka rai bawk nen a duh ang pawn min hau in min hrem thei lo va, min ti na thei lo. Chu chuan a ti thinrim leh zual a, vawi khat chu ka room a sual sam hrep tawh a nih kha, hlau viau mai la min ti na dawn lo tih erawh ka chiang. Ka nu hrawn te lam hi eng nge mawn hriat ni? Ka pi thi tang khan min tih buai tum nai maw? An chungchang tak ngial pawh hriat tur a awm ta lo reng reng kha nia. A fanu ve lah kha a hmel te chu tha, mahse a rilru chhe lutuk a, a hmel pawh ti chhe zo vek ka ti mai. Kan in leh kan ram kha kei hian ka ngawih bo pui mai mai an ring a nih chuan maw? An ti sual viau mai thei ni. Ka ta nia, ka nu leh pain ka tan an dah, ka hriat rengna awm chhun hi tu kutah mah ka dah ngai lovang. Chuan a rei tawh dawn lo. Hmeichhe naupang, an duh dan dan an tih kual a, an hmuhsit len sawi sak thin, an sawi dan ang apiang awm thin kha ka ni tawh tlat lo. Tunah chuan min kar nan emaw, min vau a an thu thu a min awm tir theihna tur engmah an nei tawh lo. An awm dan vel thei thlai tur chuan ka thiannu ka awm tir ve reng a, Putar hur herh zet te min neih tir khan tum a maw? Ha! An duh leh sum an duh viau te chuan a main emaw a fanu emaw in nei se ni mai lawm. Naute ka nei tep tawh. Damte a awm a ka neih zawh chuan kei pawh ka zangkhai ve deuh ang a, inven thawn reng ka ngai tawh lo bawk ang a. Tunah chuan an nufa chu tihian an duh tawkin lo awm se, nuam chu lo tawl rih rawh se. Ka hma kut tir khep ri ka hriat chuan ka harh chhuak zawk, ka la phu zawk zui. Marcos-a lah chu phun deuh hluk leh nghal. Min bia em ni? ka tih chuan thawk lak vak pah hian tunah lo a ti leh sup a. In kan thleng zui a, ka pi te chuan kan chhuahna vel te chu min zawt a, kan kalna hmun te chu hrilhin an awm thu te chu ka sawi ve luam a. Amos-a chuan room ah min zui lut a, Tunge kha pa kha? a ti nghal. Kan thianpa nih kha ka ti ve mai. Thian chauh maw? a ti vin hlar. Kei pawh chuan aw ka ti vak, ka chau ka ti deuh hmuk a. Ani chuan engvangin ngei bulah kher a thut. Awi he pa hi ka hre bik nang ka ti leh. Mipa tumah hnaih suh, thu pe aw zeta tih chuan engvangin hnaih lo la ni mai a ti leh. I thu lo e, ka thian ka tih kha ka ti leh hram a. Chu pawh ni se, ani khan chutiang chuan a en ve lo che. Engtin ngei hriat theih? Kha pa kha hnaih pawh ka tum teuh si lova, chu lovah amah zawk hi ka duh chu ni reng sia, a inhre der si lo, kha pa kha thik emaw ni? Enge ka hnaih loh chhan tur chu sawi la, ka ti leh. A chhan chu maw? I pum chhungah khan ka fa lo piang mai tur pahnih lai an awm bawk a, chuvang chuan i hnaih tur a ni lo, chu teh mai chu. Min hnial lo hian ka thu te i zawm ve mai thin teh, i tawng thei zit zet bawk si a tih chuan ka melh rawm rawm, zawi sup hian tawng theih te chu tha lawm ka ti leh, thinrim tih hriat tak hian thaw ka la halh a, ka sawi kha ka fate nu tur i nih ang bawkin a ngawi deuh vang vang a, i nunah mipa dang an lo lan emaw ka duh lo, chuan ka nupui la ni mai tur i nih kha, ka ta, keimah ta, ka fate nu tur a tih chuan ka meng phawk vak, nupui maw ka ti leh sup, i fate nu ka ni dawn tih te chu ka hre ve reng, mahse induhna leh inhmangaihna tel lo chuan nupa insiam chu ka duh lo ka ti leh, chutah ka sam a lo chul pah hian ka duh che, kawng tam takin ka ti lang ve thin, i hrethiam lo ngei Haider. I laka ka awm ang hian tu hmeichhia mah hi ka la buaipuiin ka la ngaihsak ngai lo. Naute vang chaw duat che a ngaihsak che hi ka ni hleinem tiin a nui suk a, ka nui ve tawp. Min lo duh ve reng a maw? Awi va han nuam tak. Ka rin dan kha chuan min hauh hrep kha ka lo ring a nia. Mahse hepa hian. Ka laka thinrim a, a lungawi loh chang pawh hian kut min thlak emaw lam hi ti ngai miah lova. Chuan min vin ve bawk thin mahse tawngkamna tak ka rilru tina turin engmah sawi ngai lo. Pangchang tak hian min duat lo si ka ti chu nui hawkin nang bak a duat leh duat belh zel chak hi ka nei lo. Chuan kan fa lo piang tur te pawh hi ka hmangaih a, chuan nang pawh in vaiin ka hmangaih che u. Ka hmuai a min fawp vang vangin ka pum a fawp leh a, chu veleh naute chu rawn che nih chu phawk deuh hian min lo en a. A pa fawh khan lo chak ve nih kha nui sen sen a ka tih chuan a fawp kual leh dan dan a. Marcos Zomuansanga POV Ka bula thawri sak sak chu enin ka nui leh suk thin. Ni e, kei hian ani hi ka duang tih leh ka duh theih pawh kha ka inring ngai lo kha nia. Tunah chuan ka hmangaih ta hial chu nia. Ka fa pai avanga ngaihsak leh duat chiah kha ka tum a nia. Ani chu a kal bo mai kha ka ring a, mahse tunah chuan chu thil chu kei hian ka thlen tir ngai dawn lo. Ka fate hian nu nei reng chunga nu nei lo ang mai an awm a, an than len hi ka rem ti lo bawk. Chu ai chuan engtin pawn, chu ai chuan engtin pawn tih luihna hman a ngai nih pawhin ka kiangah a fate bulah hian ka awm tir reng dawn a ni. Ka lak atanga ka fate dah hran emaw, awm bo emaw pawh ka phal hek lo. Chu thil chu a hma ka rilru a awm thin a ni. Mahse tunah chuan ka duhin ka hmangaih a, engtin nge ka hmangaih tak thut a, engtia lo duh ta thut nge ka nih ka hre lo. Mahse ka hlat a awm tur hian ka duh lo. Ka nun ruak luah khat tu leh ka hahdamna, ka nunna ai pawha ka ngaihhlut leh ka tana hlu em em a ni bawk a, tin, ka fate nu tur a ni bawk. Kha pa, a thianpa tina a en dan atang khan kei mipa intipa ve tak hian a ngaizawng tih ka hmuhin ka hre thei. Chuan, Bawihi hi ka veng him reng bawk ang. A nuhrawn te khan an zawng reng tih pawh ka hria, chuvanga pawn lama chhuah phal vak lo pawh ka ni. Engvanga zawnga tihna tum reng ngen nih ka la hre chhuak khawp ang, keimah tih lo chuan an tina thiang lo. Ka hmeichhia, ka nupui, ka fate nu ni mai tur a ni. A pi thih pawh khan a tuar em em a nih kha. Ka pi leh pu pawn an duatin an ngaihsak em em a, a khat tawk hian ka piin duat viau ang che min tih loh leh min vau ve ang khar khar thin bawk a. Tiang em em hian hmeichhia ka ngaihsak a, ka buaipui pawh hi ka hre lo. Ani hi chu a danglam bik a ni. A muhil lai chu enin ka nui leh suk a, a chalah fawp leh vang vangin a bulah chuan ka inthawlh ve a. Min hnaih nghal ruakin min khan leh nghal bawk a, nui leh sukin ka kuah let ve a, ka hahdam thin a ni. Zingah chuan a ngai te tein kan tho a, Bawihi hi chu a tho hma lutuk ngai lo, zan lamah hian zung tur hian kan tho ve reng bawk nen. Mahse chaw hi chu kan rual chuan a ei ve ziah tho. Min hnial leh pang pang thin te hi ka duhna tizualtu ni leh zel a. A naupai phir an ni bawk nen a thil ei pawh tam khawp mai. Vawi khatah ei tam lo mahse chaw rualin a ril hi ṭam reng ang a ni mai. Ei chak leh duh zawng a neih tawh hi chuan buai lai mah nise ka ngai pawimawh ber thin. A chang leh ka pi te ho hian min fiam nan tak hian an hmang a, han tih luam a han duat ve vak dan te, tawngkam thlum tak te hi ka thiam ve lem lo. Chu ai chuan ka hriat ang leh ka thiam dan ang anga ngaihsak leh a tana hun neih hi ni mai ka tih ve theih chu. Ka rilru ang pu a min lo duh ve reng tih ka hriat khan ka lawm a, chuan ka hmangaih ang hian engtik ni emaw chuan min la hmangaih ve ngei ang tih ka ring. Bawihi, min insiampui la ka tih chuan lai deuh tak hian Aw le a ti sup, khi sukin kan inzui chho a, room kan lut chiah chu a hnung lam atangin kuahin ka kuai dak deuh a, a hmuiah ka fawp leh tawn tawn a, min chhang mai lo, rei ngial ka fawh hnu chuan min chhang let ve tan tan a, thaw dun halh halhin kan inthlah thei hram a, in enin kan nui leh sup a, ka kawr hak tur vel te chu min than sak a, ka insiam zawh chuan ei chak te nei em ka tih chuan ka hre mai lo a, ka neih chuan ka lo hrilh ang che a tih sup chuan awle ti leh in kan inzui thla a, pawn thleng chuan min thlah leh thlap a, ka nui leh suk suk thin. Lalnunhlui POV. An tlan chhuak chu nui chung chuan ka thlir liam a, ka pum khawihin in lo hria em? Apa in a hmangaih lutuk che u chuan keipawn chuvang chuan tha deuh leh hrisel deuhin lo piang chhuak ula, apa khan a duat dawn lutuk che u ti leh supin ka lut zui a, ka chhuah phal lo bawk nen keipawh chuan chhuah luih chu ka tum tawh hran lo, ka nau nei hnai ve zel nen eng emaw pal thleng thei a nia. A tel lo chuan khawiah mah kal min phalsak lo va, in check up dawn pawn a hna meeting nei mah se chung ho ai chuan keini tan a hun a insiam a, min dah hmasa ber thin. A ni telin a zunin min phuar a, ka duh telh telh a, tunah chuan duhna chauh ni lovin kei pawhin ka lo hmangaih ve ta hial kha nia, chuan ani pawh khan min hmangaih a ti nih kha. Dawt a sawi ka ring lo va, ka ringhlel chhin ngai lo. Ka pi leh pu pawn min hrilh thin a, Keimah anga buaipui leh ngaihsaka duat hi nei ngai lo. A tirah kha chuan naute vang mai mai khan ka chunga tha niin ka hre thin a, huat pawh kha ka hua nih kha. Mahse, a ni telin ka hre chho zel a, ka tana min tihsak zo zai te hi ka tan hian a hlu tak zet. Ka nu leh pa leh ka pi te nawm tawh loh hnuah min ngaihsaka min duattu leh engtik lai pawh min veng him tlattu ka nat leh ka chetsual hlau em em tu nia. Tichuan, ani nen chuan kan innei dawn maw? Tukina kan awm dan vel te kha ka ngaihtuah let a, nupuiin a pasal hna kal tur a insiampui a, a thlah leh deuh thlap thin ang te khan ka inngaihtuah a. Ka lai lutuk chu ka hmai te hi sa deuh ap ap in ka hria, ka hmai chu ka kut chuan kan han zap leh ngawt thin. Bawihi! Ka pi aw ka hriat chuan ka en vat, enge khalaiah khan i tih reng a? Eng emaw thil tha deuh te awm em ni? Nui sanga tih chuan ka zak leh hnuhnawh. Pi chutiang engmah awm lo reng reng tiin thei kan ei mai mai teh ang nui chung chuan ka tih zawm zat a, hmanhmawh lutukin choka ka tlan lut nghal. Ka pi lah chuan min la nuih ang hawk hawk a, tih tur a awm si lo, a ninawm bawk si. Chhunah chuan thingpui hmeh tur vel te chu ka siam a, kan nula ho pawh chu ka eitir bawk a, in hi lianin a zau bawk nen an chau ve thin ngawtin ka ring. Ka pu chuan inleng a thianpa hi lo nei a, kawmchar lam an thut avang chuan ka va pe a, an lo ti ti tui hmel khawp mai. An ni ang rual hi chuan an hun lai vel sawi te hi nuam an ti thei khawp a, ka pi leh pu te pawh kha ka zawt ve ve thin a nih kha. In a tawm reng te hi an tan chuan ninawm chang hi awm ve thin bawk nen ka pe zo va, ka an ṭam chi theih ho pawh kha an lian ve tawh viau nen ka tih tur hre loin ka va en chu ka thinrim lutuk. Chawhnu lam deuh a ni tawh bawk a, ka an ṭam ho chu ar ho chukna hnu hma lo awm vekin a lo chhe vek a ni mai. Ka pu hian tare ti lo hian zo ar te hi vulh ve a, an zingah chuan ar sual huai pawn awm bawk a, a pa a ni bawk a, chung a ar sual huai ho chu ni ngei ang. Ka talh dawn hi ni tawp, a vawi khatna pawh a ni tawh lo. Ka pu te awmna lamah chuan ka phei a, ka pu bulah, Pu, ar ho kha khawi ang e? ka tih chuan an titi lai tawp meuh hian min lo en a, Eng atan ngei tih? a ti haw a, Chaw pek a hun dawn a, ka ti zaih. Chu ar pasual huai ngei mai chu ka pu bulah chuan a lo awm a, a lo chuk keuh keuh a nih chu. Vawi leh khatah ka tlan phei a, Nang ar kha lo kal teh, kan ṭam ho i lo chuk che leh vek a, ka talh dawn che ti lang langin ka pum dawm reng chung chuan ka tlan a, ka pu leh ṭhianpa chuan ka hnungah min lo um ve bawk. Bawihi i pum kha ka puiin a lo ti reng bawk nen, tlan vak chi pawh i nih loh kha, ding teh, ding teh a ti chul a, Pu ar hi ka talh dawn alawm, vawi khatna pawh ni tawh lo, a sa hi kan ei ang ka ti chu ka pu meng phawk lutuk, ar chu ka pawm ta bawk a, ka thinrim si, ka pu hmel saw ka nui za bawk si, Bawihi kha lo kha, a dang ho kha i duh duh kan talh dawn a nia aw, kha chu chi loh ka pu chuan a ti pah mawlh mawlh a. Chutih lai chuan khawi lam atangin nge Marcos-a lo kal pawh ka hre lo, ar ka lo pawm bawk nen kan awm dan a hmuh chu a ngaihna hriat loh hmel bawk si. Kei chuan, Aih pu, hei ber hi lawm, a sual riau alawm ka ti ve leh. Dalila chuan buaina a awm tawh lo a ni mai ka ti leh chu ka pu chuan, Anih chuan khawi maw, lo la teh. Keiman aw, tui tih dan takin kan siam sak leng che a tih chuan ka melh rawm rawm a, I talh loh vei aw ka tih leh chuan nui hawkin I duh ang thlapin a tih leh takah chuan ring ngam chiah lo chuan ka pe ve mai a. Chu veleh ka pu chu thei leh thei lo hian a tlan chhe nal nal a nih chu. Pu ka ti vak. Midang ho lah chuan lo nui hawk hawk zui. Ka nui za tho bawk nen a talh phal dawn lo tih hi chu kan hre chiang ve mai sia. Chutah Bawihi hei hi ka lo talh sak mai ang che, hei chu ka la ui tlat ti lung lungin a pil zui daih a nih chu. Chaw chu kan ei a, ka pu chuan ar chu dang a talh a, mahse saw ar pasa chu ka la talh tir dawn alawm. A ar siam chu a tui leh khawp mai. Thlairah tam lai a ni bawk nen tunlai chu kan bai deuh reng a, a tui bawk a ka ei hnem leh khawp mai. Marcos-a pawhin chaw ei pangngai thei tawh bawk a, chhuna ei tur hi ka siam sak ziah thin a, aniin zan lama ka ril ṭamin min siam sak ve thung a. Kan inkar pawh hma zawng aiin a tha leh zual a, nupa tak tak hi kan ang ve tawh khawp mai. Innei lo mai la, nupa ang tho chuan kan awm a. Ka nau nei pawh hnai ve zel a, pawn lama len chhuah vak hi phal tawh lo bawk a, ka chhuah hi chuan eng emaw buaina hi ka tawk ve ziah bawk nen, a tel lo phei chuan chhuah chu khawi lamah hi ni tawp. Nitin pangpar min lo hawn ziah bawk a, a nuam dangdai hi ni tawp mai. Pangpar dawrah ka thawk ve tawh a, An bialnu te, an nupui te ta tur ngei an lo lei te hian ka lo chak ve thin a nih kha. Mahse tunah keimah ngei pawhin nitin ka dawng ve ta reng chu nia. Engtin nge nachang te hi hriat zawk ni? Room ah kan awm a, tunah chuan kan room hi inhnuaiah kan sawn rih a, ka tan inchung lam ka la harsa nen step kal tam lo than ti bawk sia, nau nei thut thei ka lo ni ve zel bawk a, eng emaw thutah pawh a awlsam zawk ka pi khan a ti deuh tlat a, tihian kan awm ve rih chu nia. Khum ka siam mawlh mawlh lai chuan Bawihi an rawn ti deuh sup a, chu lam chu ka hawi vat, min lo en reng tawh chu niin Sawila ka lo ti ve mai. Tinge vawiin tlai kha khatian lo awm teh nuai a? a tih chuan Engtin maw? ka ti let haw. Ar um te kha chuan ka pu ar pa te kha a tih chuan ka hrilh ve mai bawk a, min la nui hawk hawk zui. Mahse, khati kha chuan tlan tawh reng reng suh. A tha lo a tih chuan, Nia, mahse ar kha lawm, ka ngei ve em alawm. Ka la talh tir dawn khawp, ka la ti zui nang nang. Engmah sawi tawh lo chuan khum chu ka siam zawm leh a. Ka zawh chuan mut nan a la hma deuh bawk nen a hnathawhna lamah chuan ka va kal ve a, a buai hmel ngang leh nghal. A bul ka thlen chuan a laptop chu ka khup sak hmak, ani chuan rum lutuk hian min lo melh a nih chu. Nilengin hnai thawk a, zanah leh zel hna tih reng mai. Tum bur chung hian ka ti a. Bawi, kha hna kha ka thawh zawh vat angai, ka rei lo ang, naktuk ka mi tur a nia, a pawimawh lutuk a, a tih dam leh thluam takah chuan a tha lawm, thawk rawh. Nilengin kan inhmu lo a, ka ngai, sawi zo loin ka kalsawn daih. Tunlai te hi an buai zual deuh nge, zan dangah chuan hna nei pawh ni se a khawih ngai lo kha nia. Mahse tunlai chu rei tak tak thleng a meng a, ni khatah hian inhmuhna hun hi kan nei khat ta khawp mai. Zan lamah leh zel pawh hna thawk reng bawk nen, ka nau nei a hnai nen ka rilru no thar leh ni berin ka hria. Tiang a awm leh tur te chu min duat a min ngaihsak loh mai tur alawm, tiin mahni te chuan ka phun leh hlak hlak thin a. Thil ka ei chak avang chuan choka lamah kalin tum an lo awm tawh lo. Chutia ka siam mawlh mawlh lai chuan ka phone ri ka en vat. Number lawng a nih vangin ka chhang duh mai lo. Mahse lo call sek takah chuan lungawi lo sa nen pawr lutuk hian vawikhatna kan lak lawk loh chuan kan be duh lo cheu tihna a ni mai ka ti chhuak hmak a. Aw, a ni maw, i thintirim tui tawng a niang maw? Lehlam ami aw ka hriat chuan ka ding khawng reng ringawt. Engtin nge ka number te hi neih theih zawk? I lo dam tha zel em? Nui har har chung hian a ti leh a. Inthing harin, Aw, nang maw, ka beisei lo lam daih a ni. A nuih ang chiah chuan ka nui let ve a. Aw, ni e, min la hria chu that chu. Chuan, naute kha i hring tep tih te pawh ka lo hria sin, a tih leh chuan, Ngawi hmak rawh, ka ti vak. A nui ri te chu ka ten lutuk. Aw, a ni maw? I nau pai kha i neih zawh hun hunah kha in kha hmun kha chhuahsan ang che, a tih chuan ka nuih let a. A ngaihawm tawk lekin ka nuih let a. Engvang chuan maw? A nei tui ni em ni? Ka ti leh. Ni lo, mahse, nakin lawka ka mak pal a ni mai tur. Ka fanu mona in tur a ni, fiah kek kawk hian a rawn ti leh. Chuan maw, i fa chu ngaihtuah vak duh suh. I unau nu hian tha takin a lo enkawl mai dawn alawm. Hnehtu inti zet hian a rawn ti leh. I ngaihtuahna vak vel a nih chu. Chutiang thil chu i mang ramah bak a thleng ve phak ngai awm si lova ka ti let sak. Ka hming puma min kohin a au tuar a. A hnuah i in lei ram te hi i duh let leh nih ngat chuan chung te chu thleng dik dawn tih chu kan hria lo. Chuan i pasal tur pawn rinawm takin a lo la nghak che. A nui leh har har a. I rap thlak hle mai. I hriat thin hmeichhe naupang dawi tak, i duh duai tih theih leh i thuhnuai theih ang kha ka ni tawh lo. Chuan, i fanu khan ka fa hi enkawl lo anga, hetah mau pawh ni dawn lo bawk. Chuan, pasal maw? Sum i duh viau a ni lawm ni? In inhmeh ngawt ang. Tar hur leh tar sum duh ti let hmakin ka phone chu ka off zui hmak. Ka thinrim lutuk chu ka thei ei turah chuan en pawh en mang lo hian hmarcha ka phul nghek chu niin chutah ka hnung lam atang hian khatiang em em kha chu chi lovang tih aw lo chhuak chu tunge tih ka hei lo. Lo kal hnaiin a paih vek a, a dang chu mah bawkin min siam that sak leh a. Kei erawh rilru buai lutuk chuan ka awm reng thung. Kei hi an sawi ang chuan ka awm lo ang a, ka fa pawh an enkawl lo bawk ang. Chuan, kha tar hur zet kha neih tir min la tum ngam a nia. Amah khan nei se ni mai lawm. A ni nei kher lo khan e, kan in leh ram te chu ka la let leh dawn khawp. Nge ni, Marcos-a hi engkim ka hrilh vek mai dawn. A nina hriat chuan tih dan te hre thei deuh ang a. Ni e, nupa kan la ni dawn tho a, zep neih ai chuan hrilh ila, nakinah buaina a awm lo a ni mai. Ka hmai zawna kut vai ri khep ka hriat chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak ve chiah. Bawi, dam dapa tih chuan ka en vat. Eng emaw min sawipui dui nei em? Lungawi lohna, thinrim nai mawi nei chuan ngawi reng lo khan min hrilh la, min hau bawrh bawrh la. I ngawih reng hian awm dan ka thiam thin lo va. Chuan, buaina leh harsat nai nei nih chuan i tan engtik lai pawn ka awm reng tih hriat kha. Min ring la, min rin chuan kan pahnihin engkim kan tuar dunin kan paltlang dun thin ang ka tih thin kha a tih chuan ka kuah thlawp. Ni e, a ni lo hi kei hian innghahna leh bel leh chuan tur ka nei chuang lo. Engkim chu ka hrilh vek a, a inhum ruhin a thinrim tih hai rual a ni lo. A mitmeng te chu sen deuh rawm a, min kuahin tunah chuan i tan awmin i tan ka ding zel ang. Nang leh kan fate lo piang tur nen hian ka veng him tlat ang che u tiin ka chalah chuan min fawp vang vang a. Zingah chuan ni dang zawng aiin ka harh hma a, nizan lam ka meng rei bawk nen ka mitte chu kham em em zui leh nghal. Inphih faiin choka lamah chuan ka chhuak phei ve a, Marcos-a chu lo la mutui bawk nen ka ti harh duh rih lo va. Vawiin chu Marcos-a office a kal ve ka chak tlat a, a chhuah nei tur chu ka siam sak duh rih lo va. Zingkarah chuan rawngbawlna lamah chuan ka che ve a, chutia nula ho nena rawn kan bawl ka pin min hmuh chuan, Bawihi, i mu tha thei vak lo em ni? nui chung hian a rawn ti a. Umm, nizan chu nga ti ngei mawni? Muthilh ka tum pawhin ka muhil thei miah lova, ka ti zui ve luam a. Indim i ngai leh zual tih hria la, tun dinhmunah chuan naute nei thei reng i ni tawh bawk nen. Hmuh phak loh ah hi chuan awm tam lo la, i phone kha i bulah dah reng bawk ang che, a ti ve luam a. Ka lo bu ve nghat nghat. Min duat lutuk leh min ngaihtuah lutuk hian min ti pangchang chhe zo vek dawn hian ka hria. Chutia ka piin thu tha min hrilh mawlh mawlh laia ka puiin a rawn koh takah chuan, I pu hi chu min hmu lo hi chuan a awm thiam meuh lo thin a, kan va kal vat ang e, nui hak hak chung hian a ti a. Ka pu hi chu aw, ka ti ve thlawt. An upat hnu pawn an inhmangaihna reh chuang lo va, an induatna te, an inngaihsak tawn dan te ka hmuh hian ka nu leh pa ka hre chhuak lo thei lo. Hei vang pawh hi ni ngei ang, thinlung takin kei pawn ka pawh a, ka pi leh pu tak tak ang maiin ka hmangaih a ni. Min dah hrangin min en hrang ngai lo bawk a, Marcos-a nen phei chuan in nupa hian tih te hian min sawi mai thin a, in nu hi khawiah nge, in pa hi khawiah nge te hian ti mai thin. Darkaw rik tep takah chuan Marcos-a office ka la ngai nen chaw ei chun siam a, kei midang ho chu chaw ei tur chuan ka koh khawm thung a. Chuan Paula pawh hi tah hian a awm ve thin a, mahse ni hi chu a duh hun te in lar ang chi kha nia, mahse chaw ei erawh kan siam kep ngei ngei a ngai thung, chaw kan ei a, ka pu chuan hna lam te sawi pui luam a, in nu nau nei a hnai tawh a, tun kar ni lo, vawiin bak hi chu office kal tawh rih lo la, midang tha tak tak leh rintlak tak tak an awm tho alawm, ka puin a tih chuan Marcos-a chuan lo pawm ve mai bawk a. A insiam zo room atanga kan chhuak chu min en leh thin a, Enge ka lo ti haw? Khawiah nge? a tih chuan Engmaw ka lo ti vat, tiffin a tih chuan va thawn thut a, keimah ngeiin a ken sak ka tum avang khan ka siam lo kha nia, ka pi pawh ka hrilh vek tawh, mahse ka pi chuan keimah kal lo tura min tiin Paula chu ruk teh hian kan bia a, kan be fel diam tawh bawk. Vawiin chu dawr ami vel lo ei phawt mai rawh, ka chau deuh nen engmah ka khawih peih lova ka tih chuan I siam kha lawm ka duh, mahse, a pawi lo, ka lo haw hma mai ang. Nilenga rilṭama awm reng te chu ka duh bik lo, a tih chuan ka lo nui tawp. Nakinah i hneh tur khawpin ka la siam ang che, a hmui a fawh zeuh pah hian ka ti a. Ka inla hrang nghal vat. I siam peih chhung chuan ka ei reng duh ang, ka hne ngai lo vang, i siam a nih chhung chuan, tih pah chuan min fawp leh tawn tawnin rei tawk tak kan infawh hnu chuan min thlah hram a. An tlan liam lai chu thlir zui vang vangin ka nui leh ngawt thin. Nupa tak tak la ni lo mai la, nupuiin a pasal a hna kal tur a thlah thlap ang hian ka inchan thin a. Nakinah chuan nupa tak tak niin kan fate nen kan thlah thlap thin ang a, a hna bang pawh kan lo hmuak leh thin ngei bawk ang a. Chutiang vel ka ngaihtuah chuan ka hlim lutuk ringawt. Kei pawh chu muangchang tawh lovin choka lutin thingpui sen hang te chu kan lum leh te te a. Chumi tih pah chuan ka thil siamna tur vel te chu ka la khawm a, ka pi te chu thingpui siamin nula pakhat zawk chu ka pek tir a, pakhat zawk chu min pui turin ka ti bawk a, pakhat zawk chu Muani ni a, a la upa vak lo, a fel reuh em em mai bawk a, Vanei min tih zia te chu a sawi ve siam siam a, titi reng chung chuan kan siam zo thei hram. Dar 20 rik dawn hnaih chuan Paula chu ka hman tawh thu hrilhin min lo hruai turin ka ti a. Muan, tikhan lo tifai mai rawh aw, kan tlai lutuk chuan a ril a ṭam hman dawn sia, nui sang hian ka ti a. Tiffin ah chuan ka thun pah mawlh mawlh bawk. Ani chuan a lo tihfai tur thu sawiin kan chet zawh chuan room ah lutin ka intifai leh te te a, tichuan ka hman chu ni mai. Paula lo thlen rual chuan kan chhuak deuh nghal mai a, midang ho eitur pawh ka dah vek bawk a, keimah zawk hi ka ril a ṭam tawh lek lek a ni. Mahse, Marcos-a ruala ei ka duh vang chuan ka insum hram hram. An office kawtah chuan ka ding reng a, ka lut hreh leh deuh si, ka vawikhat kalna a ni bawk nen. Min lo hau angem le tih te chuan ka ngaihtuah leh rih. Ka ngaihtuahna hria ni awm hrim hian Paul-a chuan a hau lo ang che, a hau phal teuh lo ang che. Rilṭam deuh awm tir duh lo chuan lut vat rawh, a rawn ti sup a. Paul-a chu melh rawm rawmin, Ka lut dawn reng alawm, tih pah chuan kawngka chu ka hawng a, mahse, Ka tawng lai chu ka tawp chat, ka zak chem chem mai, min lo en deuh thup bawk si. Ka nuih tlawn ta tawp a, ka lo va chhuak, ka sawi zawh hma chuan tihian meeting chu tawp rih rawh se, inchhuak thei ang a ti nghut a, he pa hi chu aw, ka bulah lo hi chuan a tawng te, a awki te hi a dam thlap ve lo reng reng. Bawihi tih pah chuan min lo pan a, nui sen senin ka lo en let ve khiau a. Marcos Zomuansanga POV Meeting laia buai lo lang thut chu kan lo en thup a, a zah hmel em em mai bawk nen. Tun hmain a lo la kal ngai si lo va, vawiin teh thut a lo kal chu mak ka ti ang reng viau. Mahse, a nuam dangdai ve hrim hrim. Chhuah tum tih ka hmuh chuan meeting a zawh thu sawiin midang chu ka chhuah tir hlawm a, an chhuak fel chiah a, a lam ka pan chu min lo nuih sen sen a, ka hahdam sawng sawng thei. Bawihi ka tih chuan min rawn en hawiin min hau miah suh a ti sap a, amah melh ralh chung chuan Engvangin nge ka hauh ngawt ang che? Bawihi, a tha vek chuan ka thinrim lo ania. Ka lawm daih zawk, nui sukin ka ti a. Chutia ka sawi chu a hmel pawh hlim hmel sawt bawk. Hei, eitur ka lo ken che a, i office a i hnathawk hi ka hmu ve chak hrim hrim a. A lei chhuah zeuh chung hian a ti leh sep a, ka nui suk thung. I duh hun hunah i lo kal thei reng alawm. Chuan, i lo ken hi ka eitur maw? ka tih chuan buk zeuh pah hian, Umm, kan pahnih a eitur. Ka lo insiam kep ve thlap alawm. Ka ril hi maw a tang tawh lutuk. Ih, ei phawt ang, a ti nghal sawk sawk a. A chezia chu enin ka nui chhuak hawk hawk. Ni dang chu ni se tun ang hunah te chuan puar deuhin a awm ang a. Tunah lem eitur kengin a lo kal a nia. A rilṭam chu hun tawh lutuk ringawt. Ka nui leh suk suk ṭhin a hmuh chuan min nuih reng suh aw, tum deuh bar bar hian a ti ve tan tan a. Zing lama ka mood off lutuk te kha an bo vek ni mai hian ka hria. Ka bula awm tawh hi chuan kei mipa ah pawh pa ve tak nui khat em em an tih pawh hi ka nui ka nui ṭhin chu nia. A thil ei lai chu ka en a, kei ai pawhin a ei tam daih zawk. A rawn ken zawng zawng deuh thaw chu a ei zo deuh vek. Mahse pawi ka ti lo. Rai lai a nia, a pum chhungah te reuh hian pahnihin an eipui miau va. Puar deuh khan ei la, hmanhmawh miah suh. Kan naute te khan puar lo palh hlauh ang e, ka ti chu. An puar lutuk a tih chuan ka nui leh suk a. A inna te chu chhin tha leh vek a, sofa kan dah chuan a mu awn zui nghal a, ka mal a kham bawk. Ka puar tawh vang aniang, ka mu thi maw a chhuak deuh a, a tih chuan, Muhil la, ka lo veng ang che, ka tih chuan a insiam tha ve sat sat a. Bawihi, tho tawh la, a beng bulah chuan ka phun sep a. Tlai lam dar nga ri tep tawh a, a mu rei phian a, kai tho hreh viau mai la, kaih thawh tho a ngai a. Phak chuai hian a rawn meng a, a tho zui ve ṭaih ṭaih mai. Ka lo pui vat, a naupai a rit tawh bawk nen. Pui loh chuan thawh te hi harsat a, a zung tur te pawh ka zuiin ka hruai zel ṭhin. Office ka kal lai hi chuan awmpui te hi a inpuih tir mai ṭhin a. Office aṭanga kan chhuak a, motor a kan chuang chu a khat tawk hian a pum chu dawm leh vawng vawng ṭhin. I ṭha em? ka tih pawhin a ṭhat thu chu sawi mai zel si. Ngaihṭha vak lo chuan muangchanga tlan tur chuan Paula chu ka hrilh zui a. Awle khati zawng kha lo ni se, ngaithlatu zawng zawng te lo comment a, lo like a, min lo share in paih chuan min lo share sak leh theuh turin ka sawm cheu ni. Chuanin tui leh mai kha hemi story zawh velah hianin ka rawn chhunzawm leh ang. A chhan chu tunlai hi eng nge awmzia ka hre lo, ka ziak hlei thei miah lo, ka rilru a lut thei lo lutuk a. Chumi vang chuanin hei mi story te kan deal ve tawp a, luk tak khan min lo ngaihthlak sak tho dawn nia.